Sinin chan na chuan jaw sheng an puye king mei le an fa naw sen chuan yan jing le jaw ji te chung kwa an lo to a an ron lu chuan king mei chuan jaw ji chu a kwa wat yan jing chuan lo fiam nga lin sheng an hne na chuan in pui hi veng deuh ro kan pui ka phal na tel lawin a kwa zia a han ti vela ani nel tlang kher mai chuta an fanu jing chuan anu le pa te chu ron puanin aru ka zana aru ma anda chin thu le an in kwa lai a mu ve tho thu chu a han so ya yan jing chuan ole atoke ipa hian kalo do adve to ang che o ti in alo pom son wat jawji po chuan zana an bula amut lo chuan a tra zia thu vel lo soi ve boka anin nel hlom em bok chuta yang jing le sheng an te chuan kart lo khelin an lo in choi ve a atira sheng an chuan a chak do ne mu atie ma se yan jing kart chu a hwai zok ta tlat mai chuta a chak lo chuan an fa te an lo ompui anga a chak chuan anu pui nen in dei na hun thol tak an nei theyang ti ani a yan jing chuan nuama ti ngei mai ma se king mei le jawji an lo lu chu thil engemaw an lo in choi ve a jawji zok alo la chak lo zok zui yan jing chuan tinge thil ti swal in a yem ni kan ini shalem ni ti in alo fiam zuka chuta in choina a chak lo thu an soya an mani nu pa zok chuan an fa te chu an lo ompui don hi alo ni ma se yan jing chuan anu pui chu adwa thiam hle a lim deuh chuan kan lo omanga ani maya lom atile thei maya chuta pa bira lo ho a engei lo ti a han ti chuan sheng an chuan king mei ne na anin dei tur thu le yan jing te nu pa in no pang an lo ompui tur thu chu alo shila an hlim ve hle yan jing chuan ole vakalila ti in anu pui shwaya sheng an po chuan anu pui chu date na ashwai tur chuan a kalpui anin date na ron langin sheng an le king mei te chu an lo ti a king mei chuan hetiang hian ka hmanga yang chati sha ila chu ama kanin mu na ma sabera khan karon kal tlai kher lawang a han ti a ani po chuan ke po in ka hmangai hle don chati sha ila chu khami chum khan ka propose nga lang che alo ti ve an hun kal to aron langa king mei chu lungai mel deuh hian kil khata rosur noya alo chu a sheng an chuan ni hlia palo khu in ama a aron dinga ako tin ron khu chuta king mei chuan a oma wa nge nga karlama in son lutin king mei chu a han shuhul vela ani chuan tinge dinner party lo chwa san mi en tam veu om si a sheng an a zam pha nge mai a en thlangam to lo vela driver ne na chuan kal tur chuan a ti inan va thlen chuan king mei chu a pom luta a rui deuh nen a pai lut chat chata a korvel te chu the darin ba chu ma alut ngal chuta re vak lo nuwa chuan king mei chu arun rak chata sheng an chu man mo deuh chuan atlan phei ngal awa thlen chuan bata pa hian alo in che a awa pot chuak alo har deuh ko ka chuta an han ngoi deuh wangwanga an in en chuan sheng an chuan nai thutin a fo pa ma se king mei po chuan alo nial shan lo an in fo plate ta zui bok bata pa changa an han chwa chuan sheng an chuan king mei samte a han chem ro saka an om dan te kha an han soye king mei chuan kanin hwal na ka ti top kha ani si a ma se khatianga min fo ple si te kha ingi a om zia a moi lem lo hle mai a han ti sheng an po chuan lo chang ve in nang po in min hnial bi kem ni a ti a king mei chu pom no lin khum lama akal pui king mei chuan ka voi khatna anya ati sheng an po chuan ke po alo ti a ma se alo oi lawa han en chinila ti in sheng an nen chuan zan hun chu an hmang du na alak ti vel alo da a han mu chuan alom ru hle chuta chang chuan an pahnih chuan an in milin an hlim hle maya in khata cheng du nin an om dun deuh chata sheng an po office kalvel a strict te ring nen akal lo ve tatlat mai le a secretary le a hnoya thok te chuan makan lo ti hle a ma se chu ti lain ani chuan king mei dam lo alo en kol ve me khi alo ni adwa hle a
chutaka ra king mei chu alo pangchang ve bok nen a thei angana sa chuan alo duat ve hi alo ni sinin thlakin anin hmuna hma sabere lo langa sheng an chuan alo ngak ringa king mei chu a thlen hun tura alo thleng thei lo tlai dewa hian alo luta chuta sheng an nen chuan in hmel sha tirin king mei chuan a za hmel bik vak lo hle a anin huan tur chu an thu ni loin blind date ani ba ka anin nei na tur chu an nu le pa te thutluk na hi alo ni a sheng an chu king mei chuan anin hual na chu an du thlan na ani lo ve ve ti a sha thu a soya ma se ani chuan poi ka ti lo ti in anin nei do na ni chuan thil du pathum anei thu a soya sheng an po chuan in sum lo a soi tur chuan a han ti king mei po chuan a shila chuta a han soi zo chuan chhuwa mai atum ma se king mei pa chuan a secretary ron tira king mei thomno te chu a run ken tir sheng an hne na om tur ti in ani nei ma a in she chang tura a du wanga ni thu a soya king mei chu alom lo hle chuta khatia an han in mu a king mei in anin nei ni chuan thil phut pathum ka nei ati kha pakhat na a chuan an nun ve ve ya an boi tur thu le an dan eng po ni se anin ti boi lo kha ani a chuta thathum lai an lo om dun ve to a king mei chu lo party in a chanu ne nan lo lam zo chu sheng an chen chin an lo soi du na ama aya upa fe ani zia le sheng an chu kumsom thum ani lain ani chu kumsom ni pathum lek alani si a chutia an han soi lai chuan apa ko la dong tatlat mai klapa chang chuan a chhuak wata chuta apa chuan business chip wanga an omna khopu ya alokal tur thu aron soye ama le sheng an chu mu adu thu aron soya chuta a peilo chuan king mei chu angoi wangwanga apa bula chuan shen an a man lo thu aron soye ma se apa chuan sheng an chu abula om thu aron soi tamaya do ta soi chu aman chang hle apa chuan an omna kal tur chuan a shil ngala avakal ve vat bok apa chuan engwanga do soi nge ani a han zot sheng an chuan alo soi fel sak sham shama chuta king mei chuan nupui thatak ni azirem a han ti chuan ama chuan zire ti in thadeu chuan sheng an te chu a han nui tlon vela apa po chuan malam pan zel tur chuan a ti ina ho in king mei chuan an chen chin chu a chanu hne na alo soi ve me ka chuta a room a chuan sheng an aron lut thut chu alo phuzok enge local chan han zot ani chuan a phone chu peturin a han ti a king mei po chuan tinge voina thil thleng wang khan I thin rima mi min ti chat vek I tu mem ni ati chuan apa in aman chwa lo na na phone number pe ka tum thu te asoya anin card chu thok dun ang an ni thu le anin card chu midangin an shat ve khir angai lo ati ta ka chuan king mei po chuan partner kan ni ti in a phone chu ape a phone number chu a save ti chuan in rem tak chuan an om ve ta phot king mei chu in chei deuh hian alo oma apa in lo call ve mek bok chuta apa chuan an particle na tura chuan bai chung ko ming wati chelo tur chuan alo cha na samaya a phe khokla chu buna har sa ati mel veu le ngala ma se sheng an chuan alo nguru renga party na munan thlen chuan anin kai lut ve nge ya chuta a phe khok buna wang chuan kal har sa ati box si ma se ati lang du bik si lawe midang ho bula chuan chukin sheng an chuan a han bekwala king mei chuan lo zoi ve zel ma se a ke chu atwar thei to lo bok nen a thodeu hala sheng an chuan lo mu chuan an pe a waiter chu a kawa engi mo a shil chuta revak lawa chuan slipper run kingin a run kala sheng an chuan king mei hne na chuan bun tur chuan ati akun nyam bun tir tumin ani ro chuan a om ang lo e mai party na hmuna slipper bun te chu alo ti ma se sheng an chuan midangai poimo lo tur ati in kanupui khwali ni a midangai dan ngai poimo angai lo alo ti ve tlata ti chuan abun tangi nge an han kal kwa le po chuan king mei chuan ilan dan ka ti moi lo vek ange mi ma a ati a ma se chu tang eng ma ngai to angai lo thu le
phei khok wang mai maya azo omna a hlo tur thu chu alo soya king mei la chuan ani chuan nakina po slipper hi kabun zia thei to angem ati sheng an la in te reng mai I du ani phot chuan kanin nei na tura po ibun theyang ati a king mei chuan I thu soi sut me swang che alo ti ve an ho tur chu loading lock ti in sheng an chuan king mei heels chu avala sheng an chu angai na chan hle a chu ta kar ra an chuang an ho lam chu king mei chuan abanda chhuakin thlit ho te chu a han donga chutia chu sheng an chuan lo en ve reng a han hoya alo en reng awang chuan engeng emo soyin king mei chuan thoveng tak hian sheng an hne na chuan hmangaihna a zwang lu dunang ati tange nge ti chuan an pahnih chuan in dei tin an leng chhuak dun thina sheng an chu apui tlingin a thu tak em a chuti lain king mei ro ano pangchhia in anune enjoy thiam em thunga mi pahnih ni na in person hlak in kop tur dik tak an ni king mei chuan a phone a sheng an thla alak sakho te chu a han en kwala kaning to ti in amut na thuthleng atang chuan a let thla twal karila cham aron ti chuta an mate ka tum chu king mei chuan chol ala alo ti vata keman ei tur ka vasia mangi ti in chaw kalama a phei ma se gas chu a thiam ta re law sheng an chuan va enin abula alo ding king mei chuan engtin nge gas si on tur ti in alo so ta a han on sak chuan sheng an chuan keman ka lo ti ang lo va thu ro ti in ei tur chu siam atum asiam zo chuan ei tur chuan a han ti phur deuh chuan alo ei ve nge ya ma se noodles hi a min lo ani hi a han ti chuan sheng an chuan ei tur ka vale yange tia kala tuma a hnung lama chuan kan mi fing sheng an pon thiam lo alo nei ve reng ani hi ati a shat pha ka wang chuan ading dat chuta a han hoi le ta sheng an chuan e taka ka thian hluite nen kanin mukhom do na a han ti dek ka ikal thayang khatyang lama min vek thong su alo ti vat ma se sheng an chuan nilo ka soitum chu ti in arwala kal tur chuan a han ti ani la chuan te reng mai kalokal ve ang alo ti sam e ta ti chuan an kal tur chu sheng an chuan alo nga ka a thian te chu an lokal don tot mei po chuan nangma ang hi thian anayang ti ngai na kalo shelawa karin dan chuan ama anga thu tak clear hi an ni kalo ringa alo ti ve a sheng an te chu a thian dang te nen anin kom ve thu nge king mei po chu an thian dang te chuan ul khel puya an soma alo phur veu le ngal a chak lo chuan juno khazel an inang an ti a ma se ani chuan line khathian le alo ti a ala phur veu zui chu an lom hle an khel chan ta a thiam mel ve reu hle a sheng an po in alo en uluk hle a thian te po in iwan nei le mai te an lo ti ve a in a thiam lo tlat a chak lo chho ve la wang chuan zu chu a in zela a rui ta hle bok an thian te hne na chuan shen an chuan bel nu a nei thin lo te azota an ni chuan ama chu a first love ani thu an lo soya ani ki sa nei tu emte a han ti a upa ve to sia a expert veu ka ringa a ti chuan an ni chuan kis a ti anuin nalama chuan expert ma se kis lama chuan expert kher lawang an lo ti dara chutia party zo nu chuan king mei chu rui to takani a sheng an chuan shwai ho ta bok kar chung an thu chu king mei rui chuan an tlan na ta nel moi ati thu te chu a soya ani po chuan isoya amoi zia ka mu ve chia alo ti ve bok ama en ring chung chuan chuta zo na engeng emo king mei chuan sheng an hne na chuan azota belnu anei to le to lo ti ve lani ani chuan ama ma a pakhat chu anei ve to thu chu asoi ve maya chuta king mei chuan ka pasal tur ma se ka pasal ani cha lo pa tia kawin mi ifo ve to reng em a han ti a rui phur nen chuan amal chunga chuan va thu in I boring lo kan enang ti in a fo pa ani po chuan alo chang le thangei mai ti chuan an pahnih chuan anin ki sa in an thlen chuan king mei chu azak le no hle maya a che dan kha pai chat ta lu tin sheng an po a en changam to law
ani chuan thadeuh chuan hadam tur chuan ati a akal san zui chutia akal sonemu ati lai chuan azak lutuk chu ama le ama chu a in hawa engwanga khatianga chewe ringot ngei ni a in timul mul mase aron let le ta ka chuan a muthut chu a in siam thawata enge nupa kan lani don thawalom ti in alo zak lo dira apoyam ni ati chuan sheng an chuan poilawi ti in khoi zu tu ya siam sak chu in turin ati a in la hadam ro ati nu chuan akala king mei chu azak tel tial atu zinga chuan an ina chuan king mei chanu ron lenga ani la chu thlenga alo in khu hluna a chanu chuan tinge putaran a hau che emni aron ti deuh chiama sheng an omve ti chu alo kok wat a chanu chu a in thlashung hle a alo nui tlon vel ani la chuan king mei eitur harbal dam doi ron da in apoi lawe I du du in min kau theyang putare mo Mr. Jau ti pun alo ti a chuta a chanu chuan king mei chu a han soi min pui ve ta che a han ti ani la alo in khu na samai si mase anu chuan ron chu chhuakin fiam thu deuh hian an chan dun chuan thilan soya adam doi tur lo ken sak chula in ruma kan va in ko mangi ti in an tlan cheta da ya sheng an po chu anuya zaru hle ruman batlen chuan an chan do chuan sheng an chan chin mol chu an soi le a chanu chuan tunang zana te chuan a len chwa ka ringania alo om ve renga a han ti chuan king mei chuan a len chwa zen zen lo thu chu a soya a chanu in ni thei ni a soila in ani ro chuan ami sia chu chu tianga ni lo ti in sheng an chu mi pa zinga chuan pasal tlak tak ani thu a soya a chanu po chuan ka she thiame ti in king mei chuan adu ve ti chu a she thiam nga la atu kaloni chuan sheng an phone call mang chu a ruba azirna sa hle mase king mei ron kal chuan engei ti aron ti a ani chuan thil ka cher mai mai alo ti ve maya akal son nu chuan a lekha bu chher chu a chhun zom le a lekha bu kara chuan ei siam dan lekha bu dang alo da hi alo ni chawkalama a han kala king mei ron kal chuan arila cham le cham lawa zota ani chu counter a thu in cheng an han fop zeu makalo ti hle a ane nala chuan tem chuan a cham ala ti zui chuta a oma han chul thavela cheng an chuan alo vuana a kut chu an pani chuan anin en hnai ngei mai chuta king mei la chuan zakbik mi alo chuan omdun puya asoma mase sheng an chuan a in chirna tur thil ngai to lo turin alo ti a mase du ni chuan rem ti lo na ka nei lo a ti chuan king mei chuan I boring e mai ti in akal son ta dai zana chuan chhuak tur chuan king mei chu a in peya a chhuak tur chu sheng an chuan I chhuak do nem ni ti in atlai to si a ka driver ka lo kau sakang che a ti mase angai lo ti in a chan ten an lo lama an lo thla tur tho chu asoya akal tir ta bok zan reve to taka chuan king mei chu a thian mi pa pakhat chuan aron thla ho nge ya chu pa ne na anin thla ho chu sheng an chuan alo sia a king mei ron lu chuan ei tur lo sama wang chuan engei ti aron ti ani chuan zan ra tur ka siam alo ti a king mei chuan nutei ko mai ta che a han ti chuan ama siam ngei adu thu chu alo soya lo thla ho tu che kha tu nge ati chuan a minga soye chuta sheng an chuan lo sha in kanin hwal na alo kal ve kha ani mo ati a I sheve amo ti in a room lama chuan alu san ta dai a chanu ka han kolin a phun ngal char chara baran kalna akor chu ati balvek thu le zu a anti bak thu a soinga zung zunga a chanu chuan dinge bara te kalli a ikal to don lawi ti mokatia ati chuan king mei chuan anin omlo soi ve sia su ti in kol chu ada ngal da ya chawkalama an thlak zo phei chu jeng an chuan anu du siam kha alo chopa king mei chuan enge a avarim tuire uve ati athil siam chu lo soin lo e vela a han ti a alo nia lo na sa chopstick te chu pe in a han ei chuan ama angkha chu ani to hau lo mai ti in thil hi thiam zung zung em ni ati a
sheng an chuan thiam zung zung lowe alo ti aril ru chuan ka thei angana sa in ka zir ve a itan a ti zui zat an pahnih chuan eng emaw soiin an ti a noodles chu an ei dun ta bawk sin lo in thlakin sheng an chu a room a alo oma na thokin king mei ron kalin te tur a omlowe ka thil edit howi en du em a ti ringot ani la chuan alo hnial bik lo bok nen rangdeuh chuan king mei chuan a laptop le thalak edit ho chu a ron kenga khuma ron zwang kan ngalin a thu thla a khuma chuan laptop a thalak te chu a han me chhuak kwal vela sheng an chuan om dan chu alo en renga a ril ru chuan king mei chu ala no pangin mi rin na alanga ema engwaka ma angai twa thui lo hle mai tunang zan rei twa mi paruma aron kalania ati neu neu king mei chuan ilo en don lo em ni a han ti chuan doni ti in a khum bula thu thlenga chuan awa thu phei ve a thalak te chu a han me chhuak kwal vela ankal na africa a alak ti alo shewata king mei chuan soifia kwal velin Syria rama akala no pangtha alak saka han me chwa chuan alunga ti chle a an rama chuan no pangte hi an changlian man ngai lo an thi zel ani ani po hi hemi kalak nu re lo te a hian aborala ati a shing an chuan king mei chu a chuan thu lo soin a han ena ani la amit tui lo tling piaw soi thui zelin shing an ne na chuan nang chuan ka chung ten in nei tura min do wang cha in minom pui ani ati a ma se ani lo ti in nangma sha chan che ka du wang ani alo ti a anin mel ta wong wonga in nain anin fop ta nge anin lak jan nu chuan thalak dang ala oma sin ti in an endun le a ruma avale chuan zingdar thum lai lo ni to ti a mu a chuta ke hi darzat po en mia lowin kalo om ve charchara avan za thak tak ti in khuma chuan a let topa acha nu nen bara in mu in sheng ana bok an lo buaya an chan chin chu a han shil chuan acha nu chuan alaka feeling sinei chiang alo ti saka king mela chuan ka she thiam lo ti in amala a chelo ve reu sia ke ni aida in upama se alo ti ve chuta acha nu chuan a chiang lutuk idu ani kha alo ti ve vat boka chutia an lo ti lai chuan mi pa pakhat hi lo kalin king mei chu aron khoi ve ringota ani la mi sai dam zok zok alo ni lo bok nen a in haupui ta zeka acha nu chuan boina so sang ang ti hlawin chu pa chu botolin aluwa aron chu popa atlan pui ta dai ma se king mei be kan thei ngil hlau maya pon an thlen chuan lu a valak le atuma ma se acha nu in lo dang wata imolem ni ani khana soi sa du ma yang che ti in ma se ka phone le be ka om da yalom a ti chuan king mei chu a phone na pe a Mr. Java biala shwai tur che in tiro a han ti ani po chuan lo la in a phone number han chhulu ta acha nu chuan lo chain a phone number po ichin chhia thlapania a han ti ani po chuan ba kolin ka phone ka ti bawa min lo shwai thengem awati ani chuan dinner party ya ka oma ati chuan I driver lo tir maila ti in a omna asoya ada ngal dai an lo shwai don tho che ti in a chanu chuan a kal san ngal dai le ngala chutakara ro alo la sur zui king mei chu dor in khar to pakhat ma a chuan dingin ro te chuan a the hu a alo chu awa sur du tak ti ya ngai to lai chuan sheng anaron kala ni hlia paron zonin ani po adinga vota ti mel ema wang chuan a ko chu sin tir ngalin chu taking mei po chuan lo nain a om awa ngenga anin kara chuan feelings chu a om ve nge yani ti chuan kara lutin an han in ti hul chu king mei chuan a pon fen chu a phela a ko chu kong she na shengin a hadeu to pa sheng an chuan en thlangam lo a thin phu ti chu atirang ema king mei la chuan tingi apoyem ni kapon fe na hu na sasia anwam lawa alo ti shengan po chuan poi lawe ti in driver ne na chuan tlan chhuak tur chuan ati a in an thlen chuan an han luta shengan ne na chuan king mei chuan coding in tuna hian kot noya hian engma ka hasi lawa enge ngai to a han ti ani chuan vapanin a kis ngala king mei po chuan lo nya lawa an pani chuan an du thole a
chuta chu thleng lama insan phein hun an hmang dun tur chu kingmei chuan dim deuh tur ati in avai khatna ani thu a hrila sheng an po chuan keipo alo ti chuan ka oilo alo ti ania lom ti a hrilin a fop zan hun chu an hmang dun zui ta bawk zing alo ni chuan lukhama sheng an rimdam chu kingmei chuan a han hnima nuam ati in a hlim hle a chuta sheng an ron lut ruma chuan a bek a run pek chuan alo lom hle a beka chu engama ati lo thu le a phone a uiwang le a thlak nei te a backup lo wang ani thu chu a soya engtiak mu nge ani a zo chuan ani chuan zong tur mi atir thu a lo soya kingmei in thlaka han ena ama thlaka mu le phei chuan a ril ru chuan ani hian engang che in nge a thin lunga min da anga ti in a han ngai to ve a chuta chang chuan an pani chuan anin nga in an omdan po chu a in thlak loka a chanu nen khan lawin bele in a chanu po chuan jaw sheng an hi I hmangai ani chiang ati chuan ani po chuan a hnial shan lawa atana chazel te chu a soi ve a chanu po chuan itana rawt ania nge I paslata na an lo hwa sa alo ni na zong zong nen I hmangai ni nga phei chuan itan a tha hlei alo ti a kingmei po chuan nang berin min pompui te chuan alo ti ve wat kingmei chu anin lama vale tin apa le a unaw nu shon hi an lo oma apa chuan sheng an nen thatakin an chen dun thei le thei lo vel chu alo zot ani po chuan anin ngei to thu te chu lo soin alo shil ve a ma se a unaw nu shon chu a lom mel te chiam lo kingmei chu sheng an chuan a ron kola apa te ne na chuan kan biluk ange ti in akal tadai a unaw nu shon po chuan apa ne na chuan kalna tur kanaya kawa chhuak masa ange ti in a kal sana pona chuan kingmei chuwa zuin nang hi sheng an nen inin ngei tak tak to emni ti in a han zota ani chuan tinge nang pon in nei turin min du ni lom ni alo ti chuan ka tinge ya ma se indu na wanga ni lo ti ka sha nang indu in amandu velo ta che sela engtin nge nyang a shim shimin anel om lawa a na che angai to anti ni lom ni a boring lawem ni a han ti chuan ani chuan boring lawe chu lawa ka laka a tha a zeile bok te chu a han ti kwal vel chuta a unaw nu shan chuan film khurla shereng ro inu thi dan te kha a han ti chuan kingmei thin rim chuan atlo ta zek soya atlan che ta dai thilthleng te chu a chanu avashila ani chuan thuron te alo peli a chuta kingmei ne na chuan thla I le thiam na samai si a tinge ejun nan I man mai lawang studio te isiamanga a han ti chuan ani chuan a du lo thu le ani chuan mishing thlalak sak ai chuan ram sa thlalak a du zok thu te chu alo soya a chanu la chuan chhai zewin ifona te chuan sheng an thlalak a chewa alo ti chuta kingmei chuan apa ko la duna wang chuan ho ka ngai ti ina kal sana ina va thlen chuan kapa kalo ho a han ti lut ma se apa bula chuan sheng an alo om ve ring chu ni in apa study table chuan phei ngalin ava thu a apa chuan ngai thiam sang tur chuan sheng an chu alo ti ve ani po chuan ole alo ti ve a anin biak lai chuan kingmei chuan anin turin thingpui aron kenga sheng ana han pek nu chuan apa chu kola don thu an ron shila ani po chuan biak tur kanaya lawin kom ru ti in a chhuaka akal vele sheng an chu kingmei chuan a bo ngal sheng an chuan a ril ru chuan hetiang thil hi ka kum sum thum dam ve chunga hian kala tong ngai lo ma se ka dang thei lo ani ka phal lo ati a ane na chuan hetia hi an nuamem ni a han ti ani la chuan an nuam ti thu le info chu nuam ti le ti lo te azot ta da ya sheng an po chuan ti wak ngai na a sha lo hle a paron le chuan thatak chuan an lo thu thato a nom sataka kingmei lo mu der lai chuan sheng an te na chuan anu in anin nei na invitation letter design tur thlang tura atu thu aron shila sheng an chuan kingmei chu a han shil thlang tur chuan ma se ani chuan a han ena a omda na chang chuan a nervous mel ema wang chuan sheng an chuan a chan lo zot ani ve thung chuan thlan tur ber ka shilo nangman thlang mai ro alo ti dai
sinin thlakin king mei chu anu shon chuan lo bia in lu tuk lo tur a shilin ani neina chu ti hlo tlinga thataka a hun hmang tur chuan a han ti ma se chu ani chuan lo du hau lowa a hne na chuan kanu chu om to lo ti ka sia ma se kapa la dama minzir tira minzil tur chuan nangin ilo ti angai lo ve a ti anu shon chuan ka zilna che ani lo thatakin itana thatur ka shil mai che ani a ti anu shon la chuan akal tur chu shereng ro inu ti dan kha a ti le khera a chan tinen lawin mu in an lo ti ve lai chuan king mei chu nervous melin a kut ne lo se a an mu chuan tingei kutin se le to a iril ru ha em ni ti in an lo zot ani chuan kapira don wanga nyang ka kutin hi a ther lu to ka a lo ti ve moya ma se an ni chuan lo man vatin in nei na vel turin iril ru ti boy ni ti ro lo ti in an lo zot vata chu tiang ani lo chu alo ti ma se an sha chang bok nen an ni chuan an ngai dan an soya a chan no chuan atan chuan sheng an chu tha ati a ma se a chan pa zo ke ro chuan king mei chu ipa in pasal nei tura adu veu che ani chuan keima po ka oma in nei la thatakin kan omanga imidu imu huna kanin chen le mayanga a han ti ma se king mei chuan sheng an chu adu thu vela han soi chuan a chan pa chuan nangini du a ma se an ni khan adu ve kher che em ati chuta soi se lin mi pa chu ka shilang che u an konga chin chunglam le hnuailam hi a sanga hnuailamin amamo che a chunglamin adu ve kher che em ati chuan sheng an chu lo tanin chutiang mi ani lo ka shalom alo ti vata thinrim deuh chuan a kalsan dai a chanu chuan an chan pa chu king mei chu zuya ngaidam dil vatur chuan a shila imolu tuk mai ti in an zuya pona chuan kaudingin ngaidam a handil shengan chanchin a soivel chuan king mei ril ru chu akal thui hle a an hne na chuan ani hian ka du angin mindu velo ta se keini lawin midang anu pui khwal ni ta se thatakin a chet le thawangem ti vel te chu alo ngai to a an khongai mel kher mai chuta a chanu chuan ngoi tur lo ti in an pia a chuan sheng an lo om reng chu ni in an lampan chuan a ron kala king mei po a local hnai ve a beklak sakin sheng an chuan I chawem a han ti a ani chuan an thil lo soi kha a shevek ti a shiat mai chuta zona engeng emo zo tin king mei chuan mi padang muta ila eng angin nge inga yang a han ti ani chuan adu ani phat chuan a mu thai thu le ani chuan adu thlan na a inrul atum lo thu a soi king mei chuan ril ru chuan anin kar chu engma ani lo anga nga in ama ni lo me chidang nu pui khwala alo nei po ni se ama ang thawa chi ta ni chu a ring ta bura shengan hne na chuan oli ka she thia me ti in hoang myang ati a akal in an thlen chuan a phe khop phelin ka wa ha chola nge ti in a room pan ngala shengan chuan en zui vong vonga alom lo ti chu a mela chang a sha thei mai ti chuan chu mini chang chuan anin mule tamya lawa shengan chuan a eya tan ke ka ron leya ma se anom puinu chuan king mei chu a chwa thu alo soya shengan chuan a she thiam ta mai an in chu atel lo chuan rak hwai hian a sia a khamini chang khan anin bele to ngai lawa king mei chu africa a thla vela in akala a hun chu amang ve aril ruti thoven nan te po ati ve ni nge yang chutiang bokin sheng an po atna a boy hle a ama chuan ko har takin alo om ve china aril ruwa ero king mei chu angai to renga chutia angai to a pona adin lai chuan anu kol dongin anu chuan king mei in huana ti to patum thu le in mu puya an chung kwa asom thu aron soya an omna lampan chuan akal ve ta ngal awathen chuan king mei chuan alo be vata chuta apa chuan king mei ai o chuan an chung ko hne na chuan ngai damadila afanu chu anu pui thi atang khan adu anga a en kol theilo thu vel te soyin thataka afanu wa en kol lo wang le an chunga boina asiama wang chuan ngai damadil molmola shenga nu le pa te po chuan chutianga ni lowe an pani hian khuanu rat an ni lo ania nge an lo ti ve a ma se sheng an chuan
a chan ka shedu ani in nei adu lo chan a han ti chuta king mai chuan an thil tuina le ti ti du zongin an lo thu te aron soita a shengan ve thung chuan chutiang te chunang poin in siam rem thei iti kha ati ma se king mai chuan ka han tong chawa a thei lo ani ti ka she chwa ka ni a han ti ve a anin hmuna ma saber kha aron langa king mai khan a thil du pahnia chuan tu poin eng thutluk na po siam se anin za sak turani ati kha chutiang ani wang chuan sheng an chuan I thutluk na chu kapomi ati ve tangi nge pona chuan an pahni chuan in mu in king mai chu anarvas mel em a kutin lo se chuta a hne na chuan kapa in ka thil ti awangin min benga alo ti sheng an chuan I thutluk na ani a ka za saka che alo ti chuan king mai ve thung chuan I hun ka khoral sak che awangin ka ti palani alo ti ve a kalpa chuan in puini tur mai chedang I tun va theinan du sakna ka hlana che ti in a thla sheng an chu a chan te nen hun mangin aril ru ti thoven chu atum chuta a chan pa hne na chuan ka upato mama emni a han ti vel ani la chuan a teulo mai ti in alo shil ve a ti chuan hun le ni te alyama king mai nen po anin mu lo na are ve ta business chip awang chuan king mai pa kha awa mu a annom na lama an pahni chuan ti ti in a fanu wangol chuan thupa alo choya ka ngai to in king mai ni lawin yan heng a unaw nu shon zok chu nupue nei mai tur chuan han ti le a ani chuan king mai anglo takin thuwa oin anuna ne ma te a han ti ma se sheng an chuan lo soi pui du vak lawa anin bezo pon an chuak chu pon lama no panglawin fiam pakhat chuan aron bia a chuti la yin king mai po temple ma a hian thil hi alo ziaka ahnung lama thoma shata wang chuan apa emoti in a thutna khoshen te chu a the son wat aziak dervel ma se ahnung lama han hoi chu apa ni lawin sheng analo om si a nangmo ti in enge hetai ti a han ti ani chuan apa na thilawanga a mu thu chu alo shil ve maya chuta king mai chuan a ipte chang chuan ser thlum la chhuakin a khe a sheng an po chuan awat na ya akut votti awanga khur der der chu a han mu chuan a votem ati king mai la chuan votlu tok ti in a ser thlum chu alo eya sheng an chuan akal ma chuan akut kor chu da in akal son ne king mai po chuan enjoi vong vonga ma se sheng an lo hoile chuan enge entur om ti in athil eilai chu a e chun zom le a chuta thliron thowakin athil zia ho chu a thlok ta so swawa sheng an chuan phe kha chu alo man chata a han en chuan a hming alo ziak tor hi ni in ma se king mai chuan ronding in a phe khokking le lampo bun man lo chuan a hne na kapa injak tura minti wanga ni ka iming voi tam tak ka zia ati chuan ka du thei che a ring ani ati le a sheng an chuan engma soilem lo chuan alama vakalin a phe khokal san chu awala a king mai chu bun ti rin ani chuan kumthar chi bai alo ti a ani po chuan chi bai buk let ve in akal sana akal chu enjoy ta vong vong akal yam no chuan akut kor da chu bunin sheng an chu aril ru chuan angai to a ala du ru reng ani sinin thlakin a chante nen chuan an lo ti ti a thil ei pa hian a chante ne na chuan apa in sheng an ne na anin hwal na ati to pa chang chuan chwa a khap thu le akar zong zong po ati to vek thu te a shila anni po chu king mai atlan chwa a atlan bole theinan an pui a hlo wang chuan a chuang te chuan an lo vawin an lo veng ve tho chu ani chutia an soila chuan king mai ber chuan thil ei mel miala a chanu chuan e taka ishetu em ipa in mi padang blind dai tur mu sak le ngal che kha ati chuan a sha to thu lo soin ke ei chhuwa khat lu tuka chu wang mule alo ti a chanu ve thung chuan e taka I photographer ngai san deuh kha solo exhibition nei do na karlia ti in a lekha te chu a han pe a ani po alo phur na sa to mai shengan po lo langin a na a alo boy ve hle maya a secretary churon kalin a hne na chuan Beijing a anzir na tur lo ti fel tot le to lo azota ani chuan o alo ti ve bok
ti chuan hun alo liama photographic exhibition hun chu alo thlenga king mei po kal tur chuan a chhuak mase apa chuan a ron hmu a kalna tur a zo chuan alo soi ve maya chuta apa chuan I pasal hwal jangju yi alo kal duna arwalin kal ro alo ti a an tlan chhuak le ngal rewak lawa chuan ama a chuan juyu chu a run dinga kar sen nen chuan a run in show of kwalvel mase king mei chuan enga ma angai lo ngei mai ani po chu a ti zak zok zama a shen an po chu photographic exhibition a chuan local ve rengin Beijing a chuan chu po atum ber chu a shat king mei mu ani chulai hmuna chuan alo enkol tu nen chuan an lo inbia a chu pa chuan hetiang photographic lam hi ingai na lo khan ka she sia ti in a local thu chu makalo ti ril ru hle maya ani la chuan tunlai chu ka ngai na alo ti mai chuta anma a chuan king mei chu a local pheya a han mu chuan a kal chen mu ang mai ani a byak pa po chuan lo she thiam ngal maya king mei chu joji chuan tinge min lo nga lawa kar kapak tharinga talom alo ti thwaya abula vakal pa chuan chuta shengan te na chuan so bai chung ko fanuno pangzok le apasal hwal lai mek an ni so alo ti ve wata sheng an chuan alo en du hle joyu la chuan king mei thlak vel en lai chu heng te chu a ho ve e ti in alo soi kwal vela ani chuan I en pe lo chuan ho thelom ti in nom de win hun mang don ya ti in akal ta dai chuta ju yi chan te an lo lan ta ka chuan ju yi chuan lo be vatin thalak te chu a han shil kwal vela king mei chu aril ru chu anwam zan lawa ju yi po photography lam zir chhuak ani a chu wang chuan an thil tuina le an ti chu ain pongei do na ti in ma se aril ru a chuan sheng an ne na an om dan mol alanga soitu le ti shewak lo ma se akyanga om chu anwama ti hle thunga chutia a hankal kwal chu exhibition enkol tu pa khan lo ko vatin I local ve elo heta lo pheite ti in han ko phaya ani po chu thatak chuan awa phei ve ranje nangelo ti in abewat chuta an han chu tur chu sheng an chuan ranje ne na chuan kalna tur ka nei I ti ni lom ni alo ti a alo bo hle ma se she thiam vati ni king mei chu a falin abedu ani ti sha in ni don take ti in akal sana chutia an pahnia in matona an han chu chu sheng an chuan red pocket a han pe a ani po chuan alo la ve mai a han en chuan black card lo ni sheng an chuan ipa in ikar ta block vek ti kalo sha a kha mangro a ti a mase ani chuan ani thei do nem ni nang ne na kanin kara engma to lawa chu mai ba ka pasal hwal dang ka nei mek boka ama ti tur ni hetiang ati chuan shen an chuan I una pa anga min ngai la I mangdon ya ati mase alo du big tlat lawe pek le ta tum chu ala du lawa ama chuan a kot iba chuan awa sepluta chutia kala han tum chu sheng an chu ron chong chhuakin ani kha ke ain I thlan chan ka shedu ani ati king mei chu hoile tin min ti hlimani ati a sheng an chuan ka ti hlim ve lo che em ni ti in eng ang mi pa nge I du ti in a sot chuta king mei chuan a han soya mi pui thu lo le noi du ti velin ama ni lo thei ang ber chuan a soya a ril ru tak chuan ama chu ani ami padu chu sheng an chuan king mei chu mi thoveng le harwang takani ti asya a an hun kal to an pahnia an chen dun lai te chu angai to chhuaka angai vongvong a ril ru chuan ka mei chedu in min thlan ve si lo chuan ti in angai to a king mei chuan enge ngai to a han ti mase ani chuan chang lem lo chuan a ko chu ala a thau chhuak king mei ne na chuan engte re nge in sha to a han ti chuan a re ve to a lo ti chuta anin hwal hun tur chu a han zota ani chuan a hun takla fix ni lo thule ni puilai vela ni arin thu chu alo soya chuta sheng an chuan kalom puilu to ka che ti in akal sana king mei chuan en zui ve fongvong sinin thlakin sheng an le yan jing te chu api in alo zil ve meka sheng an phei chu nupui nei tura adu ve em awang chuan a how deuh bika a una pa yan jing la chuan alo chai ve bok chutia an lo in bia khom ve lai chuan sheng an chu a thian ten an lo kola
dinner e ho tur chuan api te ne na chuan kalma sak nga ya ti in a chwa sana api chuan a boy ve chin sia hei wang hi ani nge yang a ti zui ve bok ti chuan restaurant a chuan ava thlenga a chan te bula ava thu an pe a ama chuan kingmei pasal khwal ju le a chan te chu an lo om ve boka ju berla chuan me che pakhat chu kwa deuh thuak thuak in chutia annom vel chu sheng an chan te chuan moi lawan ti in mitan ti kham hle mai ti in nupui hwal nei lai ani a chutia nga om te chu an ti ve vong vong Joey la chuan a chan te ne nan ti lai vel chuan chutia annom chu kingmei chuan poi ati lo tur thu te soin ani chuan ani nei nuwa po lem changa in ngei tak anga om tura a shil thu te soin a thil ngen pakhat chu son thlak lo ani mai midang laka a han ti a chu mai ba ka ti in anu thi da ni shedu em ati a anu chu apa in bel nu dang alo nei wangin in ti hlumin a thi ani a han ti le zel chuan sheng an chan te chuan chutyang em soi ti in ba chung ko thuru ka ni sin an lo ti ve na samaya sheng an po chu in sum thei te lo chuan a chutna changa thau chuakin vakal nain an ma a avadinga chu vele ju hi chan te chuan una pa sheng an ti a lo mel tak chuan a ma a an lo in tlar an zinga pakhat nervous mel deuh chu a hminga han zot ani chuan lo soi ve vata a shengal mai an chung kwa chu sheng an chuan chuta jui run chuak chuan han chi bai han tum ma se alo du ho lo mi loi lo chi bai ka du lo we alo ti deuh mak chuta akal nu chuan a secretary ko ngala ama a zo pa te chung go company chu an lon pu ka boy nei tir tur chuan a vati ngal sheng an chu kingmei te che na in lama vakalin a han lu chuan pona lai ta ron in on kingmei chuan enge he tai ron ti don a han ti chuta abula va chu phei ve in kingmei chu iwa mu har ve avati ani chuan ani na wanga lamenga ni thu alo soya lompuina min hlan turin emni iron kal ati chuan ani lo thu soyin engwanga ani angami paler le nong changmoi shelo thlange ini kemin thlangzok la a chani mai tur ati chuan alo beng pop ingi khate soi kher ati chuan athil mule shat chu amoi tok lekina han soya chuta kingmei chuan mangai wanga pasalata na nei tum kani hleinem partner tan cha lom ka du adanga chuan engma ani lo kapa in min tur na sa ema ati chuan sheng an chuan keima min thlangzok ro ati an pahnia anin ma chon chuan sheng an chuan ke hi min nei zok ro ati tabura chutia an hanin en deuh wangwang lai chuan apa khu ti sha in light off vata sheng an po nung lamalo hoi wat kingmei chuan apa chuwa pan vatin inge ni ta kapa avati ani la chuan inge zanzana hetai ti alo ti a chuan lama thla ke en mai maya ti in wana kok ma se thla o zong alo om reng reng law ma se om lawani khi ti le in ain soi fel thei sha ma chuta apa ka le tur chuan zan re to le to ro hadam ro alo ti keu apa po chuan nang po min lo zui lut ve nga la ti in a zui lut ve nu nu a in chunga lu nu chuan sheng an chuan taxi ne in ngai to chang la chhana min pe kalo be se yang ti in a ron thona kingmei chuan anu ngai to chuakin khatia anu in thu dik a sha chua apa nge in me chedang a mangai thu le fa an nei thu a shat khan a ril ru na em a nat na dang dang in tlak bakin a ril ru hia la boy kha ani a bipolar disorder nein mule mal anei lawa ama mulai ngein a in that kha ani a kingmei chuan a mu veka wang chuan sheomati le a thei ngil thei ngai lo ama nge po chuan anu nat na ang nei ni in a sha a chu mai ba ka sheng an chu a hmangai ani ti po a sha ma se anu ang khan sheng an chuan me chedang laka akal san ve ang ti a hlawa chan na a pengam lo lo ni sheng an po chuan a chana alo ngak ve ringa ma se chan zai reng a rel thei si lo chutakara a chan pa kol dongin ani chuan kalna tur kalo thon che anga lovakal ro a han ti ka pei lo ti po chuan a chan pa chuan I in chhir zo kang I kal lo chuan a ti tlata a topa chuan avakal tangi ngi
chu mana chuan custom party an lo neya an lo zil luai ya chuta king mei po alo tel ve sheng an ron chu ka hmu ve le atlan chenga la sheng an chuan chutia an lo om chu ama ka ti dewa a en kwal an ni la chuan zuni neyem ni an lo ti ma se chang lem lo chuan akal ta da ya king mei po biru ka sheng an pum pelatum chu alo kal son makha ani ma se anin tok ta nge king mei chuan e he afamak ve kan han in mulol chu a han ti ani chuan a message engwanga changlo nge ani azota idu anga minom tirtum su ti in alo la koi lui dai ti ngai na shelo chuan chu takal suna han tum chu milo zui mia su ti in a han shile nge ya ti chuan a chan te ti mek bula chuan awa chu ve ber la ka ngin an in hau ve la king mei chuan shengan chu thui oi ma ani min zui lo tak a han ti le nu a an chat thata vek sheng an ron kalin king mei chu ala a apu deuh nok a chanu pakhat la chuan sheng an chu nang hi ka sha che ti in a chat thlale ngal ti chuan king mei chu ho puin in an thlen chuan min da thlate a ti a chatak chuan a da thlave mai chuta ba chum lampan chuan apai phei ve chata rewak lo nuwa arun rak deuh chat sheng an chu man mo deuh chuan na pheya bata pa alo tu swal deuh ni in awa puivat a hlau thong hle a chuta raw veka chu a hmu ta ka chuan an ngoi deuh vungvunga in enin anin fop ta vungvunga anu chuan shengan chuan king mei samte chu a chem lo saka ani la chuan kanin hualna kan su to nuwa khatyang khan min fop ania adik che lo ani a han ti kwal vel ma se sheng an chu ain chhir hau lo a hair dryer ken chu da thla in a pom na la khum lama a phei puya king mei chuan enge ti tum alo ti a ani la chuan ishi mai lo em ni alo ti ti chuan zan hun chu an hmang dun zui ta bok atu kaloni chuan sheng an chu company lama akal hau lo maya a secretary le assistant te chuan makan lo ti hle a engthil chang nge thlek ni ti in sheng an meeting kalna tur le client mu tur te chu an postpone ngei a kai tur thu chu an soya sheng an la chu in a omin king mei dam lo alo bai pui chu ni in king mei chu apang chang thiam hle a ma se sheng an ve thong chuan nuama ti in adwa thiam em thunga amala alu ngatin a chal chu a fo sak zewa king mei po anui ver sinin thlakin sheng an chu na wangin an lo call seka king mei chu va phein a han mu chuan a phone chu a dawat ma se king mei chuan i boyam ni company lam wangin vakal to ro ke chu kadam to lutuk alo ti a sheng an chuan puan ron khu in abula aron chu thla a dabno ei tur han pe king mei e pe lo lutuk chuan nakina ikal huna ke eyang ati a mase a hmula nge ye ei tur adu wang chuan ei ta nge ti chuan a bek le necktie te chu pe in kal to ro ka ngai tu om lo ati a ani po chu akal king mei chu virvelin avan nuam tak ati a sofa awa chu phein dokana photography lamchan chin inziana le khabu han mu chuan he ta te enge ti ve ni ti in han ena chiar lai ni ti a mu chuan she thiamin a ma a sheng an ne na anin huana ti to pa du chan ni ya a soi engma an soi du zong le tui zong ain an lo thu te chu a han ngai to chuaka a chanu nen in kolin a chanu ne na chuan sheng an chu a hmangai tak thu a han soye a chanu chuan nangberin iti chuan alo ti ve bok chuta sheng an ron ho chuan lo pangchang ngalin alo chap der vela ani la chuan a chap tak do ne moti in tinge chap su ti in chutlenga a chut puya thlema han tum tingei cha a han ti ani la chuan min fop ro alo ti a sheng an chuan i khwala sik dewani hi ti ya damdoi lak sak han tum chuan lo pot betin min fop mai te unaw pa ati kwal vel ma se anin fop man chep ti ya sheng an nuron awin sheng an inai omem aron tilong longa chu vele king mei chu a cherang ngei mai chuthleng pakhata chuan a let pheya chadeu chuan na chu ngal anu chuan sup karon kena ativata chuta king mei chu engei an a han ti
ani chuan a za deuh thu te alo soi ve a engte dam lo thei nge ini a han ti chuan thli thaw adong swal ani a rin thu chu alo soi e ma se sheng an nu chuan sheng an kha chuan tuya itlapal ati che sia a han ti e do tan soi ti chu achang ngei mai e in soi fe tum chian nia adik ve tho thli thaw wang khan ka tla swal pala ati kwal vel chuta sheng an nu ber chuan hetia in pahnia om chu amoi lo kan ina run phei zawk ro ti in sheng an chu king mei thom hno pek tur chuan a ti e chuta king mei room ni lovin a room a aluta alo chhuat le chuan king mei lage sha ron nor chhuaka makalo ti hle king mei la alo zak ve box ti ti chuan king mei chu sheng an te in puilama a in sona api nen kar te an lo khel vel nuam chu alo ti hle a chuta sheng an ron ho chu a ron lut api chuan tunlai chu ka tupa hi alo ho ma thei hle mai a han ti ani po chu an bula thu in hei ke kalo hun chewa ati api chuan katan leu lewa ilo hun ni se chu ke eyanga ma se midang tan leu ni in alang si a ka kya na nge an ti fiam vela zana chuan sheng an chuan king mei room kong khara han ki ka alo hun chuan bok nu te a han pe king mei chuan a chhung ten an mu ang ti a hlau hle a kalome ti ya khar le mo e tum ma se lo dangin tinge iwa in thlashung ve a han ti ani chuan o enge in inania an lakamoi lo dewalan ka du hlei nem ti in kal tur chuan a ti a chhung ten an mu ani chuan a ma a anin hwal na akan sel nuwa hetianga a han du le vel hi an dem a hlawani ma se sheng an chuan a holutuk tuman lo kal lawang heta ti in room a chuan anor luta chhun bela te chuan king mei chu api nen om tunin anin kom thina api chuan thil eng emo soin king mei ne na chuan mau nuwa ka du te lu chenen nangla in ka tupai du ve si lawa ati vel anu in nupui khwal turatan ti in a mel sha tir te hau fa te an thlak nen min pe a min han thlan pui te ati a king mei ne na chuan thalak te chu a han mu ani chuan an dik lo na le shen an ne na anin min lo tur thu vel chu alo soi zela api chuan engpo chu ni se zan ina anu in atu emo ber hi athlanga nga dinner ei dun nge yang a han ti king mei chu azam ru ve hle maya chanchin chu a thanu chu awa shil ve a ani la chuan nangma thiam lo ani kha ti in lo haule zeka shen an lo ho han mu chuan anin biak na chu ati to vata a room kong khar chu hongin khuma chuan a phone lo khoya sheng an lo lu chuan vapan vatin dinner chu atuyem a han ti ani la chuan apa ngai alo ti ve maya a thil lo hun sak chu a han mu king mei chu a thin rim ru hle a ma se a in sum chuta khumlama pheile in ani chui ngai na empty velin a han zot shengan chu abo ngei mai king mei lung oi lo han mu chuan enge se umsia keite chu yan jing ne na lom kan chwa ti in a una pa ne nan ni thu a han soi chuan king mei po a phu zoka I una pa nen mu dinner in ei chwa alo ti ve wat chutianga ni ta ka chuan king mei chuan ma se ipi khan me chha nen in chhuak dun don ati si a ati sheng an ve thung chuan ati der che ni ngei don chu alo ti she thiam ta in ma se sheng an chuan ma se khami wang khan me chadang ka mu chu I du lawa chuan I thik ti na em ni a han ti chuan a tong du lawa chuta sheng an chuan chan na po min la pe lawanya I pasla tan cha min du em a ti le king mei chuan angai to a thin lung chung ril chuan sheng anga du a hmangai em a ma se a hlau thong box si ama chu me chadang ne na an dun tur angai to in angai ngam si lo nen chuan a kor ngonga potin mudu nang a ti ringota ani chuan ila in ngai to chang lo ni in alang ti in ngai to la kalangak thei che anya ati ma se I pasal hwal ne na inin hwal na kha iti top theyangem ati chuan alo ti ve a ato zinga chuan king mei chu a luggage ne lo chuak sheng an chuan lo zoi ve a an dan chu anu chuan lo mu ve renga anu ne na chuan an enkol na zong wan chuan lom thu a shila ani po chuan adu huna local chin tur chuan a ti ve nute kakalange ti ina chhuaka shen an chhuak ve tur chu kauding in biak che ka du a ti chuan an pahnih chuan anin bia a
anu chuan an dana chang chuan kingmei nin anin kara engemaw omti a hriat thu te chu a soya chuta hring an hnena chuan angai dan te hrilin anin kar chu ti chiang va tur chuan a ti a ani po chuan lo pompui ve kingmei po a thanu nen thoveng zet hian an lo chhuaka a thanu chuan ala chhai zeu zeu zui a kal nu chuan hring an bula va phein ani po chuan hring an chu a han bekwal vela wang ve deuh hian ani po chuan nuam ati mer kher mai chuta thili ei tu em ati chuan kingmei chuan o ei tu e ma se min ei pui le du ni chuan kala thei tho ama ero chu unau nu min tianga yang ati vel sengan chuan a thei ta chak law kingmei po chuan ole a tha e ti in kara alu ma chuan local ta che na wa ati a an chhuak an tumra man han thleng chu kingmei chu kara jang chuan a chhuaka ani ka kalania a han ti chuan sengan chuan thil ei chui du lo tak tak mo a han ti ani chuan a du lo thu lo soi sengan chuan ani chuan a le peka chuan kan ei dun to ang a han ti kingmei chuan a le pek a han ti chuan o ke ni lawin midang lo ei pui to sula a han ti ve nge ya chutia anin be zo building han lut tur chu joyi kha alo lang thut kingmei chu a ron bia a enge hetai ti tiro thil ei du ni la alo tinga sok sok ani chuan joyu chu angai ru hle a anena chuan thil ke ei pui cha chuan kalwa kang ti ka law a han ti joyu la chuan tinge thin rima min bia ka itan chuan ke tlukan om lo te chu ti in kwa lui han tum vel chuta kar kong khari an sha a an han hoi chu seng an chu kar atanga lo chhuaka an pani chuan alo en reng ni in kingmei chuan aban chu abeng thlavata sengan po an bula va phein kingmei ne na chuan lova lu dro a han ti ani po chuan thu oi tak chuan lu san ve maya chuta ji ne na chuan thu soi pui tuma ani la chuan enge kingmei khai lo thla ti na emni a han ti o alo ti chuan engin ti dun ati vata seng an chuan thil an ei dun thu alo soi ve joyu ngai dan chu ani lo hle a apasol hwal ka ni hi ati cha chuan seng an chuan in hwal na po in la nei lawa engma in la ni lo alo ti ve dai chuta ane na chuan ani khalo be boi to lo mai ro ti in akar ta pe a sha dui nei chuan min zo theyang ti in akal la chutia anin bia chu aruk chuan in chung lama changking mai le a chanu chuan an lo en ve renga an chan dun chuan ti in joyu chu an ei lo dun hle a an rel vel chuti lai met chuan arun kol in mu puya run soma anin mun amun tur arun thon tur thu le apa po a shil to thu chu soin anya ma chuan ada ngal mak kingmei chuan a chanu ne na chuan nangma wang aming soya ti in anin pu kwal vel zana lo ni chuan anin mun amun ha chuan kingmei chu awa thleng ve a friends restaurant ni in a changkang hle a sengan chuan arun kola akalna han zot ani chuan a chanu nen thil an ei chwa thu a shila ada mai chuta a chanu texin jeyu thla chu ala ru a alo om reng to awati vel jeyu chuan arun mu a kingmei helama ti in abulakal tur chuan alo hui vata ani po chu peilo chuan akal tange nge ti chuan an pani chuan ti in jeyu chu an soi thei le chan to hle a kingmei chuan a chanu chu a text deuh renga jeyu la in romantic ve dewila zan in chu ti in violin tum tur kawin rimoi tum tur chuan a han ti kingmei chuan nilowe kaphu lo ti in alo nyala an kal son tir a chanu chu va shil le in violin te akawanya min propose tu memoni min han puite avati chuta an pia chuan sengan run kal ve in a thu ve cha kingmei thil ei tur chu awa mu fu makati ngei mai engtin nge heta run kal ve thei a ti ril ru chuta a phone a han en chu a chanu a text emo ati kha ama seng an le kalo ni a in chhir ngei mai chutia a hoi deuh renga han mu chuan jeyu chu awa hoi ve a seng an awa mu ve chu in sem chawa tin kingmei ne na chuan anin hwal na tur ti vela soi puya chuta anin hwal hun tur po thlale ani thu le a chuang ten an soi thu te a soie chutia nga han sha chuan seng an chu a thau vuta a chuak zoi ta dai chuta re lo te ya chuan kingmei chuan text message dongin seng an chuan lo chuak te a run ti hi alo ni a
ala thei lo thu wa shil ma se sheng an vek chuan I lo chuak lo ani chuan ka run kalang ati ta ka chuan king mei chuan washroom ka vaka la nge ti in lo ei tur chuan ati a akal san ava phei chuan washroom chuan sheng an chuan lo pot luta chuta ane na chuan tinge I chanu nen in chuaka thilin ei do ni ti si a ani khai chanu emni a han ti chuan thu pha lo choi wata akorava pot det det in thinrim lo la a han ti sheng an chu an sum ti chu alang reng ma se ani chuan ka thinrim lo alo ti ani nen khan tinge inin mu ati chuan anin kar soidun tura in muan ni thu chu asoya shengan chuan inin hual na ti top tur khan ka ti che sia ati ani ai ka thatlo na enge kemin thlan jok lo a han ti chuan king mei chuan nai taka enin ani ai khan engkima I tha a tu man an tluk lo che chuan ani kha ka mangai lo bok chu ani ka thlan du na chan ani a han ti a lo thon thu vel te chu asoya Jiu chu arun chong lang langa king mei jong chuan a musi lo wang chuan lung oi lo le a chutakara apa in kolin local wadro arun ti ta ka chuan akal ngal king mei chuan I ti rem ni ati chuan o alo ti ve mai boka ti chuan an pani chuan engtin nge anom don chu an soi du na king mei chuan ani chu du le ma se a lau thong tla si shengan chuan atnunga zuin engwanga ama chu nei du mai lo nge ani chu azota min mangai ve lo em ni ati la in a mangai thu a soi box si chu taking mei chuan ding meu chuan shengan ne na chuan engkim chu a shila a mangai ber nei ani chuan anu ang khan ama akal san huna omve yang ti a lo thu te soin shengan chu anu le pa chan chin chu a shila apa in anu chu a mangai ve lo wanga midang alo ngai zon thu le anu ril runa chuan natna aveya bipolar disorder ni in ama ngei point anei thu chu a han soya anu in ti hlum a mu ve vek ti te chu a soya chutlenga chuan phein a thu shengan ne na chuan a chan chin engkim chu a shil vek ani po chuan she thiam tak a hnemin ani point a mangai thu le ani chuan a kal san ve ngai lo tur thu a shila a topa chuan king me ril ru po a hne thei ta nge anin kwa vong vonga anin du thu chu anin shil ton sinin thlakin shengan chuan king me pa le pi chu alo mu a an kya nga chuan ju po alo om ve bok ante na chuan thu soi do lo chuan king mei nen anin dei thu chu asoya king mei pa lung chu oi lo le a ma a anin hwal na an po cha to awang le chu tianga king mei in pasal hwal dang anei le mai ma a an lawin kop chu alung oi thei mo lawe shengan chu hau shepin a thin rim le a min za lo le mai te a ti hial ma se sheng an chuan nya le thau si lo chuan za taka bia in king mei mangai zia te asoya kei chuan ka chuang te ka shil to a an ni point min du pui chu mai ba ka kuta an da deuh topa thuthluk na chu a han ti lai chuan anu le pan lo lang ve a adaran lo wan an fa pa chu an support in a hne na chuan document an lo ken chu an pe a an ni chuan eng ang po ni se an fa pa thuthluk na chu an pom pui thu an shil king mei pa ber chuan makalo ti hle a an lo lang ve hlul chu chutakara shengan chuan an document run pek chu a hne na arun kenga a han en chuan an rin phau ba ka ni an pahnia anin kop chu an pom ani phot chuan bai chung kwa chuan jao chung kwa te hne na chang hlok nan na satak le an company tan po an project lian tak chu an la thei do na hlok na hlir lo ni Mr. Bai chuan an hne na chuan in ti tak takem a han ti chuan an ni chuan engpo an fa te tan chuan an ui lo thu chu an lo soya ma se jiu chuan ron in rolin ani chuan a pom lo thu chu arun soye Mr. Bai ne na la chuan king mei chu nei nge du thu chu a soi chiama ma se shing an chuan ani in du ve hlei nem che ati chuan ala na hle a pai na ron chan le zel ta ka chuan ti the nei lo ti sha in nang pa hi ti pa chuan a hnek popa a hnak non le tur chu alo in dang shing an chuan tun khat chu ka ngai ta mang che ma se a le pe ka chuan ka do mai to lawang ti in king mei chu kal san tur chuan a ti a jiu chu thin rim deuh chuan a chuak
sheng an chuan an pe a hmuh chu vala in Mr. Bai hne na keng phein a hne na chuan engkim hi keima thiam lo vek ani I du ani phot chuan min shem theiang engkim I lo ka tang ka pome a ti chuan a pi chuan a lo chan vata ani chuan atunu king mei tan chuan sheng an chu tluk tu an om arin lo thu te soin ani chuan thataka en kol thei ngei arin thu te a soi ve lo ma Mr. Bai reu ru po ati boi ta ngei mai sheng an chuan a hne na chuan kanin kar hi public takin ka sponsor nge yang chu ti ka lo tum dan ani a han ti chuan ani chuan ke ni te chu kan poimo hleinem thutluk na siam tu alom in ni a han ti chuan sheng an chuan ni lo we chu tiang ani lo engkim hi in pompui na kan du ani king mei tan phei chuan nang le kapi hi khovela a chung te nei chunin ni a angai poimo em sewa in hlema du ber zela ni ati a ti chuan a topa chuan an pompui dun tange nge khatia anin hmuna masabera athil du a soilai khalo lang le in a to berna chu anin ne ni chuan midang laka son thlak lo ani ti kha ani a sheng an po khan alo pom ve le thlap chu ni in king mei po chu jiu khan lo ko lin sheng an thil ti te chu a han shila maka ti hle katan chung te chu atia mo ati a chu ti lain jiu chuan ka zakhop mai ka chan te engtin nge an mel ka hmungam to anga ti in anin hwal na chu ti top lawa ama thlang tur chuan alo la ti fan ma seking mei chuan ani renga ngai to lawa alo ge su kal sani ne sheng an mutur chuan atlan ngal nal na la a hlim ru le bok airport ava thlen chuan sheng an thlok chuak tur chu awanang man cha milo ngak te thil soi tur ka nei ti in a au de ulong longa enge hetai ron ti a han ti le kher ani po chuan a pa le api te aron mu thu chu a shil ve mai bok king mei chuan ka pa chuan a wa che em a wa ka na ro pui sia a ti chuan a wa lo thu le thil engkim a chin vel to thu chu in chuang ru tak chuan a soya tuna chang chuan kanin kara tu ma an tla zep thei to lawang ati a an lom dun hle king mei chu tlan phein ava bo a anin poma anin kwa vongvonga an pani chuan in mangai ti shat thaka in en ngoi in airport a chuan an om du na sin ronin thlakin king mei chu a chanu khan lo ko lin engtika nge inin nei don ti vela ron zot ani chuan in nei an man mo lo thu te chu a han soya an pani chuan tu man an ti boi to don lo ti chiang in mong cha nga thil kal tir an du thu te chu an shila anin biak na ti top no chuan van lam enin anu tharau chu a memul mula kanu nangma angkha chuan ka to ve ho lawange ke chuan jaw shengan ka nei ani ka kyanga ati wangwanga khatia airport ta awa mu khan an pahnia in befel chun zomin an pahnia rem ti na thlapin in nei man mo lo chu anin tiama ama alo propose to na te kha soi chhuakin an ti chunwa man ti dun hle a sheng an chuan magic te han show velin pangpar te adoi chhuaka king mei chuan mai son hle mai ti in alo hlim ve hle malam hoya kwa chuan king mei chuan ama khan hetiang hian ka hmangayang chati sha ilang chuan kanin hmuna masabera khan karon tlai ho lawang ati a sheng an po chuan ke po hetiang hian ka du in ka hmangayang chati sa ilang chuan khami chum khan in nei puya ka som nga lang che ti in anin shilve mal mala ti chuan king mei sheng an yan jing jauji te super ka chu hawin dokanan kila an hlimin double date an lo nei ni in an ti po atui hle a an nuna an hlim lai ber te soi hawin anin tong te chu an van nei zia te an soi hawa do sakna te in hlanin hlim takin hun chu an mang hawa a top ta